pyramid kan han en chawa spring te kan han ena helai bas din na bula hian camel te an lo ding chu maya hey tha te kan han met ve chuai nge hey camel ani hi alung len thak khop mai hey support te ne nan lo in din pola ti hian man ne chuan chi ania ti hian man nein tối thế chuan thế ni pani thế chuan thế te phone ni nunga khen hi pyramid lang vùng maya hian hei hi turi so suman lo ru ve na ni te hian enga mo chen ten hankal puya tuna hian hi kan hmuwa pyramid po lang chiang hle maya amaro chu heta tang hi chuan pyramid khi chu a hladewa a hlat po le pyramid khi chu alang nal niber hi dalanga tas mahal ang dewaniya ladewalan hian anal ani alung len thak hle mai hei kairo khopuya nge kairo leilung nge mai te kan han rap Africa khomol pui ani phatoa katiang hun hi du apiang te kal thei pon ni lawa pathian bal som na ke ni ram thiang lim phoi kan han kala kan han tlo ve ramani van nei po kanin ti hlom le mai voina kal te hian ole khati jong kha tu na kan han ti lan le thei chu ne phote se ole Egypt khape tagin che bai mang tha ole